kumsang ni som pasari July ni sari khan Maubawkah mi pakhat vanlal nuna chuan anupui chu nasataka soisa in anupui hi ahliam tur lovin athia hemi awang hen Aizawl police station a case register ni in tual tha thoboi section 302 IPC le section 14 of Foreigners Act zelu ni in police te chuan anupui soisa hlum tu hi anmana court ma a an throita ani Tushatu pakhatna keram herlena soidan chuan vanlal nuna hian April sangni som pasari atang khan Maubawkah a huan a enkol saka thil thlen ni hian an huan thenom chia huan enkol tu ve tho loma chuan vanlal nunan anupui cheuzakimi asoi sak thu le adam chho a beise omlo thu aron rila rang takin an thlam chu panhalin a hmun avathlen chuan thil ti sual tu le anupui te chu chuata an lo mu ve ve a anupui mai chu thisenin lo bol khat vekin a hliam tur lovin a lo thito a pasal lo mu ve reng chu kaithovin thil omzia a han zota ani chuan anupui a vok thu a lo soya an thlam chuata te corridora le tukver bula te chuan thisen a lo kai nei noi maya chutia anupui a vawhlum ti a in puanta ka chuan pokeram herlena hian FIR a theluta ani Thushatu panina pathumna le palina te hi thushatu pakhatna ang thawa a hmun thleng masa te jingami ni in police in evidence atana tualtha na man ruale thil tul dangte an laklaya thushatu te anni a thushatu pangana hi postmortem examination te tu medical officer ani a soidan chuan victim lulei malama hian liam centimeter rukazaw a oma a biang ding lama centimeter reta zaw liam a omboka a khabe le ngong mun engemaw zata pil a omboka aban ru veilam a thlek boka aban veilam nunglama pil a omboka akiu veilama duk a oma akiu dinglama pil a omboka a hnungzang mun hrang hranga liam a tuar boka angal ru veilam a thlek boka a tukkhum lama aluru a khi boka anak veilam ru pasarina le pakuana a thleka anak dinglam ru pathumna le pasarina a thlek boka a thi chan berania lang chu alua hliam anaka hliam aban ru thlek le angal ru thlek wang te chu ni in alang ati ani thushatu pasarina lalom zola chuan thil ti sual tu hi thushatu pakhatna puram herlena huan enkol tu ani thu asoya ama po chu ale lam chia pu f lian changa huan enkol tu ani thu asoi ve boka July ni sari sangni som pasari jingdar nga le achan ve vela chuan vanlal nuna chuan ron phone in an thlama ron kal turin angena avathlen chuan anupui chu alo soisa mek to a victim lu a hian thingfakin avoa an thel ngial tumma se asoisa chun chom zel thowa ataksa mun hrang hranga te apeta tranpui tu turin midang pun a han tuma ma se phone alo keng silava an mani thlam lama tlan letin phone avala a avale le chuan cheuzakimi chu lo thito in che chang lovin chuata chuan alo mureng to a abula chuan apasalin avokna thir tiang po chu lo omrengin thir tianga chuan victim samle thisente lo kai noi chu avamubok ani cross examination a chuan thushatu pakhatna thusoyang bokin vanlal nuna chuan anupui chu ngai zong dang ani thule a thin rim thut in su manlovin asoisata ni in alo hrilve boka thushatu parukna pulal ram moi hi case IO ani a investigation na ti na chuan thil ti sol tu hi tahan C group Myanmar lam mi Maubawkah huan enkola mek ani a victim taksa a liam te chu alua inches ni velazaw liam thuk tak omin a taksa mun hrang hrang amit dinglam a khabe ngong le kiu dinglama te duk a oma angal dinglam le aban ru dinglam te chu atliak ni in alang boka a hnungzanga duk engemaw zat a ombok ani thil ti sol tu hian case IO bula chuan anupui chu a uire nia a hreda wanga hetianga chetamai ani thu a hrila India rama document felfai nei lovin alo lut ti asoi boka ti chuan IO hian case chu siam felin court ma a achung thu rel turin thil ti sol tu hi athon ta ti asoi bok ani
tin thiam thu soi hun asiam saka chuan thil ti sol tu chuan anupui hi tha tumna anei lova anupui hian athin ati rim ema wangin stool mangin avoa asoi sak wanga thi ani le ni lo po a hrelova he thil thleng hi ati pal liao liao ani thu le anupui tha tumna engma anei lo thu asoya court chuan thuhretu te thu soi chu ngun takin a han zir chianga thuhretu pasari na ina a soidan chuan July ni sari sang ni som pasari jingdar nga le achan ve vela chuan vanlal nu na chuan ron phone in an thlama ron kal turin angena awathlen chuan anupui chu alo soi samek to a victim lu a hian thingfakin avoa an thel ngial tuma che a soi sa chhunjom zel thawa ataksa mun rangranga te a pet boka tanpui tu tur midang au a han tuma ma se phone alo keng sirova an thlam lama tlan letin phone avala a avalen le chuan cheu zakimi chu lo thito in che changlovin chuata alo mureng to a abula chuan apasalina vokna thir tiang po lo omrengin thir tianga chuan victim samle thisente lo kai noi chu awa mubok ani thil ti sol tu hian anupui arin omlo awanga hetiang hi ti ani thu alo hrila thuhretu pasarina thusoi hi thuhretu pakhatna pahnina pathumna le palina te thusoi nen a in mil thlapa anwai hian thlam anwa thlen chuan victim chuata che changlo lo mureng to chu anwa muhlama anbula hian thil ti sol tu chuan anupui asoi sak thu alo in puang vek boka thuhretu pakhatna le pahnina te hian anupui asoi sak chan chu a uire nia a hriat wang ni in thil ti sol tu hian asoi ti an soi ve ve a thuhretu pahnina pathumna le palina te chuan victim bula thir tiang omreng chu chiang takin an mu ve boka Maubawkah hian postmortem examination report atangin athi chan chu alua liam na takle anak ru enge mozat tliak ban ru veilam tliak le ngal veilam ru tliak wangte ni in soi ani boka Maubawkah hian case ayo bula vanlal nu na chuan anupui hi athat ngei ti aloin puang ve boka Sarkar ukil chuan king thuhretu te thusoi atang khian thil ti sol tu hian tual athat ngeya ana theyang bera shem turin court chu angena heti la hian lelam ukil ero chuan thil ti sol tu hi anupui alo rin omlo awanga thin thok thut che ani thule hemi hun malam hian an nu pa in kara engma in ti thiam lo na po an nei lova tha tum lo na po engma anei lo thu soin murder nilovin culpable homicide ani ti in atang ve boka court chuan uluk takin thu theilu zongjong te chu angai thla sarkar lam thuhretu te thusoi hi a in mil tha em a mit ngeya mutu thuhretu pasarina thusoi le thuhretu dangte thusoi le an thil mu dan te po in pelsol engma a omlova hei mai nilovin postmortem examination report a po a in mil le zela thu in chu om chhun chu victim thi chan hi apasalin uire nia arin hlelwang ni in hemi chungchang hi chu ama thil ti sol tu le a ukil te po in an phalova court chuan thil ti sol tu hian anupui chu athat ngei ti a pomta a ama ero chu anupui uire wang ani em ti chu uluk takin a han ngai to le ta a evidence dang zongjonga anupui hi a uire ti soi a omlova ama thil ti sol tu chau hian anupui a uire nia arin hlel thu a soi chu thuhretu te po hian an hre chhong ve mai ani a court chuan thil ti sol tu in arin hlelna awang rengota anupuin nasataka ati thinrim chiam chantur omin ashelova chu wangin section 300 IPC exception lisa khan tuntrum case hi chu rin lu chi ni in court chuan angai lova he wang hian vanlal nu na chu section 302 IPC a thiam lo achan tir ta a tin section 14 of Foreigners Act a po chuan India rama champhalna lekha engma phortur anei lo awangin thiam lo chantir ani tabok ani November ni sompakwa sang ni sompakwa khan sentence hearing nei ani a thil ti sol tu chuan afapa nei chhun angai to ema tuma enkol tu tur anom lova afapatan hian thil thaber adua apa bula seilian se adu ve ngoi ngoya athil ti kha poi atia anupui nunna laktumna ani mi lo ti soin anep theyang bera shem turin court chu angena sarkar ukil ro chuan section 302 IPC a thiam lo chang ani awangin
shremna chi hnih che a awm thei thu le pakhat chu thi tura a chung thu rel ani a pakhat chu damchhung lungin tan ani awangin ane bera po damchhung lungin tang tura shrem angai thu alo soi ve boka ti chuan court chuan section 302 IPC a chuan a shremna nep jok damchhung lungin tang turin le cheng sang thum choi turin vandal nuna chu a shrema poisa choi tur ani lo chuan thlathum lungin atan belanga section 14 of Foreigners Act abo chiat awangin thlathum lungin tang turin achung thu arel bok ani heng shremna pahnih te hi chher belbom concurrent tur ani dona hetiang hian court chuan case chu ati top ta ani